ti a, i rawngbâwl tura min duh nih chuan hetiang ang tun hunah hian min chawi chhuak la. Mi sengkhawm pui lo chuan a ti dar a ni tih hi a ri tluk tluk zel a keimah chuan. Keimah avanga rui chunga an lo lam buk buk ang chi te kan thlir khan ka sengkhawm pui lo ni tih kha ka chiang ta lutuk a. Love song hi ka sak tur a ni tawh lo aniang. Keimah inthiam lohna lian tawlh tawlh sia ka sak tur a ni tawh lo. Hei tunah hianin hei BK te inah ka leng a ka awm mek a, khu ani hi khu khu laiah khuanin heater a lo ai a, tu tumah hianin hei BK a gospel huangah gospel chauh sa tur khan a lo inbuatsaih tawh a, khami chungchangah kha BK hi hei rawn kawmna hun tawi te ka nei dawn a. Tin a inah ka awm mek a, phone hmangin a lo buai khawp mai a. Chuni helai hi a inchhungah hianin hei coat te kekawr te khi coat mawi tak tak mai ti hianin a lo bang teuh mai heng hi a zawrh lai vek an ni a. Nakinah a rawn bel chiang ve chhin teh u, a man pawh hi hmun dang aiin a tlawm zawkin ka hria. A mawi hlawm khawp mai hei bike coat zawrh ho a ni a. Chuan hei helaiah hianin kekawr lampang jogger pants lampang te mawi tak tak heng zingah hian kum thar present a tia hei keipawh i duh ber thlang rawh min te ka lawm dawn khawp mai eng ber nge ka thlan dawn pawh ka la hre chiah lo va chuan khu khu leh khawn amah hi a lo thu kuk mai bik em a bai. Umm hei kum thar an khaw lampangah a han hmang chho a kum thar leh Christmas kha ani hi a la han inhmang nasa khawp mai a a han hah khawp mai hei a rawn glow haw khawp mai tun tum a lo haw thla leh chu tin hei ah a hna lamah pawh malsawmna te a lo dawng thar ni awm tak a ni khu tih lan chian chi pawh a ni lo tun tumah hian bike hei ah Gospel lama lo insawr bikna kha a interview tawi te kan rawn nei dun dawn a ni. A tawp thlengin min lo thlir sak dawn nia. BK ah Aizawl aw Thentlang lampangah Christmas leh kum thar a lo hmang a, chuan niminah ta lo haw thlak kha, nimin Monday a lo haw thla a. Chuan enge Christmas kha in inah khan Kohhran zaikhawm khan an nghatin ka hria. Khami kha enge Inhlim hle khan ka lo hria maw video tawi te te ka lo hmu a, khami kha report min pek hmasak lawk teh. Nia, ka lengkhawm kha hei ka hri tlang a keimah hi, ka aw hi a ni rut mai thei a. I han zai nasa sa deuh mi? Zai khawm kha nia nuam khawp mai a, kan in khi a zau ve hle a, Thentlang inah chuan kan leng lo. Varanda ah te kawt ah te tiang khanin kan han thu a, a vawt bawk se inthlahrun awm duh khawp mai a, a nuam hle in ka hria. Chuan ni le maw, Kohhran Zaikhawm in ina inthlen kha In va dil em mi kha engtin nge ni kha lai kha hei awmzia hre lo tam tak kha tunlai khawvel chuan an awm tawh a ni. Kohhran zaikhawm mimal ina han thlen tia kha maw a ngaihna hre lo khan an tam tawh a nia a kha awmzia kha min sawi fiah leh lawk la. Ih khi kan khuaah khian kan kalphung hrim hrim a nia. Ih lenkhawm thlen in an ti kher thin a, ih lenkhawm Kohhran lengkhawm thlen in tur ti Good Friday te ih Hemi Christmas leh kum thar vuak vetah hi chuan thlen in hi a awm thin a ni. Kha kha dil duh leh dil hun chhung kha Kohhran Committee atangin thu chhuan han siam a, khami hun chhungah khanin dil tur a ni ta. Ka pa khanin tun kum chu Christmas hi lengkhawm hi kan thleng ve dawn a man le tia hei tih dan dan ni mai kan tia keini. Naupang ho chuan tikhanin an lo dil ve rawi a, hei kan inah khan nghah an ni ta, Christmas thlen in kum thar nen a nih chu. Tiang chuan kan kalpui thin a, mimal inah deuh hlir hian ni kan la thlen ni, hei keini pawh kan vawikhat thlenna ve a ni. Nih chu. Chuan khuang in inah khan khuang kha i vaw nghal em ni kha nge keyboard kha i hmet a khuang kha i vaw bawk ami nge kha kha i khuang vaw te ka lo hmu ni aw. Khuang te kan vaw a zai hruai zai kan hruai te khan eh keyboard te pawh kan hmet tho a. Report ka hriat chu maw BK an hla a lak a khuang a vuak tum chuanin. Hla inlawn hi a hre lutuk a ni chu a la zawm zat zat a, zai leh lam a nuam bik lutuk an hlim bik ziah an ti a maw chu i han che tha leh hle in ka hria. Chu tur chu ka rawn lian chhan pakhat chu maw i khan pawh chu duh tawk thei la tiraw i kha hmanni kum tawp dawna winter festival khan i zaina kha Lamualah khan kha khan love song sak hun tawp ang deuh khan i sawi a tiraw khalai kha Tah khanin enge kan zawt lawk teng che love song kha sa tawh lo tura in han ti rik ngawt kha love song kha a sual i ti ta bik viau nge la kha min sawi hmasak lawk te. Nia love song hi a hma khan debate te pawh kha a awm thin a love song sak hi sual a ni tih leh sual a ni lo tih kha a awm thin a ni. Keimah ngaihah chuan love song hi chu Ahh sual chu ni hran lo a, chhan chu hemi gospel kan tih pawh hi Pathian nena kan inkar hmangaihna tho a nia, hmangaihna hla tho a nia. Eh a hming putu kha Pathian nen kan inkar a nih vang khan gospel kan ti ta. Chuan chumi ang chiah chuan kan Pathian kan rinah pawh hian in mahni mihring puite hmangaih tur. Tin, mipa leh hmeichhe inkarah chuan nupa insiam dawn chuan inhmangaih a ngai bawk a, inngaihzawn te a ngai a. Khami atanga rilru natna hla te, inthenna hla te, tin hlimna hla te chi hrang hrang a awm ta a ni love song ah hian. Amaherawhchu hei hla duk dak lo kan tih sak pawh zahthlak khawp maw? Hurna rawng kai tih te ruihhlo han nena han chiah piah nuai a khatiang ang chi phuah chhuah kha chu awm tho a ni. Umm a sak chi loh sak chi lem loh tam tak hi a awm a ni. Amaherawhchu hei hla love song tluang tlam pangngai kan tih ho hi chu a tha a. Tin, lunglen khawhar te leh kan hun tawn a zir zelin min hnemtu ah kan hmang thei bawk a. Chang chuan Pathian hla hian min hnem loh chang a tam a, mihring nun kan hun tawn a zirin khami hun atana tangkai taka kan lunglen khawhar te, kan rilru kan kawm neuh neuh tur, min veng tur khanin love song tha tak tak an lo phuah chhuak a. Hengte chu a sual hran ka ti lo a, Amaherawhchu sak awm chi hi awm a ni. He Kristian pa, Kristian tlangval tana love song sak awm chi kha awm ka ti deuh tih a ni maw? Kan rin, kan culture leh hei kan sakhuana nena inhmeh tho si love song hi awm a, love song thianghlim maw? Nge hei ril rem zawng tak pastor tan pawh ngaihthlak tlak Kohhran upa tan pawh ngaihthlak tlak hi awm a ni. Lung han ti leng veng veng thei chi kha maw? Tiang chi kha a awm a, chutiang ni lem lo. Zahmawh rawng kai tih te, ruihhlo fakna ang chi te, khatiang chi kha chu sak a chi lem lo a, khang kha chu love song tha an ni lem lo. Keimah ngaihah chuan. Love song tha deuh i tih ho kha i la sa leh tho dawn tho tih nge lai thek hai chik chik dawn tin ka zawt dawn che ni aw. A sak pawh ka tum lem chuang lo a tawh a ka tih ang chi hrim hrim pawh kha chhan chu hei love song hi keima rilru atang chuan ka inthiam lo. Ka inthlahrung ka sawi thiam lo. Ka thlahrung sak hi ka inthlahrung tlat zel a. Chhan chu hetah tet te atanga khatiang lampang ti vak ngai lo mipui hmaah pawh perform ngai lo kha kan nia. Hei khawlai thiante nena han zaikhawm lah chuan guitar te kan lo perh thin a, hla te kan lo lak thin avang hian love song kha kan sa mawlh mawlh thin a thiante nen hi chuan thla eng hnuaiah. Khatiang ni lem lo function ang chi program hran ang chi ah hi chuan love song kha ka sa ngai miah lo ta. Ka chhungte pawhin an phal lo a, tin khawtlang leh kohhran ah theih pa tawp a kan lo inhman ve thinna ah tang pawh khanin inthlahrun a na a ni maw. Kan tih ngai loh thil a nih vang khan ka tlang nel viau thei lo ni love song stage ah hian maw hei stage ah te ang te hian min hmuhin min hre vek ang a kan chet tlat thin dan pawh han sapatal viau dawn pawh hianin kan khawr sawi thiam lo. I che zia kha i khawr tlat tih a ni maw? Zei tum pawn a har bik rilruin a ngam ve lo a ni a love song kha a zei mi leh mi lo chu awm tho mah se la tiraw a nih leh maw tah chuan maw nangmah ka inthlahrung i ti ta han sak reng a kha a nih leh enge khalaiah khan inthlahrung chung chung khan icon ah te khan i lo sa tihna a mi nge i icon chuan hnuai kum khat dawn kha chu Khami stage ah khan in tal ta tiraw? Khami chung chung khan inthlahrung deuhin love song kha i lo sa tihna a mi? Ni deuh ber mai um. Hei kan culture Mizo culture chu hei Christianity hi a ni ta. Kan rinna hian kan Christianna hian mi a phuar hneh ang reng khawp mai a. Chumi ah chuan tunlai ah ngat phei chuan kan Zoram thalai te Mipui hrim hrim pawh hi Kristianna lam hawi tur hian kan han duak tawh mai a. Tu tu hla nge Sailoa hla niin ka hria, Pu Sailoa. Tuipui sut hla te chuan kan tingtang kan bang a tih ang deuh khan maw zai thawm hlim thawm a reh a, mahni tul tulin kan tul tawh a, kan buai tawh lutuk a. Amaherawhchu Concert te an han buatsaih a, biak inah pawh kal duh lo, Pathian thu pawh ngaithla peih lo, Pathian fakna hla hla phei chu hei Pathian fakna hla pawh sa ngai mang lo te kha an phur leh em em tho a, khati anga umm han zai kha chu a nawm chu nuam. Keimah pawh a phur pawh ka phur thin. Amaherawh chu kan en thin a ka zai lai reng hian aw Pathian faka lama zaia khatiang ang chi kha biakin biakinah te han ri luih luih zawk ila tih hi ka rilru hian a awm tlat zel a kan zai lai reng. Mipui lampang zuk zuk en khan maw? Winter fest ah te khan A nawmna chu lam mual khan khat deuh thup mai a ni. Khatah khan love song kan han sa ta a, an su dulh dulh mai a lam mual khat khan chuan Pathian fakna hla kan han sa kha enge a dan a dang bik a ni. Min rawn support tha ang reng bawk sia mipui lam khan khami fakna lam hla Pathian fakna hla kan han sa kha. A nuam em em mai ka kham lo kei pawh khan hla pakhat chauh han sak kha maw a uih awm ka tia. Khatiang tak khan kan thalai te hian Pathian fakna lam hla kha han tuipui tlang ta ila love song te chu a reh dawn lo a kan dam chhung hian amaherawh chu englo ah chuan kan hlim a kan sa hawk a kan ri luai luai a kan bang darh a tuman kan ngaihtuah zui lo. Mahse Pathian fakna leh Pathian thu ah hi chuan ngaihtuah zui tur hnutchhiah hi thu pakhat tal hi awm thin a, chu chu a tha ka ti bik a. Chuan a nih leh maw eh gospel sa chauh sa tura in inpekna lai taka kha maw Love song sa kha i inthlahrun em vang chauh nge ni a, enge ni gospel chauh ka sa tawh dawn e tia tah khan nangmah thlarau in a enge a thar riau a rawn rim maw thlarau tih hi i mit hmunah te a ni emaw a rawn rim thar riau che nge ni a umm khalai kha a hei chiang zawkin mi a hrilhfiah teh gospel chauh tura insawr bing lai takah a chhan tak kha kha chiang chak. Nia icon kan tih khan Ka sawi tawh tho kha pastor te kan dil a upa te kan dil a hei tun tum chu ka tel tawpna tur te a ni bawk a love song ka sa dawn a nia ka ti a a hma kha chuanin an rem ti ngai lo a a rawngbawltu te in nia love song sak a chi lo ang. Chhung chhungte atang pawn a ni tho a, u leh naute atang pawn. Khatiang kha a nih zel avang khan love song kha kan sa ngai lo a. Tichuan a tawpna tur te a ni bawk a kan ti a, love song sa kha kan dil a. E, pawi hlei nei min tih siakna angah te chuan marawh chuan hnu leh zel ah erawh chuan khan tia tawngkam an thlah tho a ni. A hnu leh zel an tih vang khan. Pathian ina mi a chawi chhuah na chhan hi ka ngaihtuah ka ngaihtuah. Hei kan kum te tawng mawi lo ni lo se la tlemin lo kal ve hret tawh ta. Hetiang chung chunga Pathianin min chawi chhuahna chhan hi eng aniang aw ka tia. He kan tleirawl chhuar atangin competition hi kan fight ve tho a. Mahse kan lang ngai lo. Tuna taka heti tak mai min han chawi chhuahna chhan hi ka ngaihtuah thin i mut hmunah hian. Midang pawhin an ngaihtuah ve tho ka ring a. Eng nge a chhan tih hi ka zawt ka zawng thin a ni. Marawh chu hmuh chhuai har em em mai a. A nih a chhan ni ta bera ka hriat chu khami icon kan tel dawn a ka inhlanna ka tawngtaina ah chuan tun aia zau zawka i rawngbâwl thei turin he stage hi min peng che tikhan Pathian hnenah ka dil tawp a. Icon stage kha maw? Tul i ti a i rawngbâwl tura min duh nih chuan hetiang ang tun hunah hian min chawi chhuak la, eh, khatiang chi zawng khan dilna ka siam a ni Pathian hnenah khan maw? Kan tawngtai ve tawp a tichuan khami ka tawngtaina kha a chhang ni hian ka hria a, eh, tichuan kum khat zen zawn ti ila kum khat leh tlem ang a nih chu, umm love song khawvel ah kan ka zai kha min la phal sak a ti hian kan zai leh lawp lawp a, eh. Keimah hian hei inthlahrunna inthiam lohna ka neih tlat avang hian love song sak hi chu a nuam thiam tak mai a, an han sa phei chu a nawm hmel hi ka ti ngawih ngawih thin ni. Mahniah pawh feel a awl love song chu maw sak nun te sak mawi te awl bik em em a ni. Marawh chu khak khan ka rilru chhungril takah chuan Mi sengkhawm pui lo chuan a ti dar a ni tih hi a ri tluk tluk zel a keimah chuan sengkhawm pui lo tu chuan a ti dar tho tho a, a ka hnung tawlh hlein em keimah ka danglam phah lo tih pawh ni ila love song khawvel atang hi chuan thlarau bawk kan man dawn lo hei chiang ka ti a. Keimah avanga ka zai an ngaihthlak a keimah avanga enge hei an lo ruih phah te emaw ruih chunga an lo lam buk buk ang chi te kan thlir khan ka sengkhawm pui lo ni tih kha ka chiang ta lutuk a tah chuan e love song hi ka sak tur a ni tawh lo aniang keimah inthiam lohna a lian tawlh tawlh sia ka sak tur a ni tawh lo ka sengkhawm pui lo ka ti darh zawk a ni tin keimah nunah pawh ka hniam phah. Eh rawngbawlna kawngah pawh ni se, inkhawm hrim hrim angah pawh ni se, ka tlak hniam phah em em mai Thlarau nun lamah pawh tiraw? Hei chu tak tak a ni. Eh a chhan chu inkhawm zan, kohhran program, kohhran program a siam zan takah te concert te a lo ngai ta. A nih loh chuan khang zan A zan dangah kan han chhuak vak a, inkhawm zan kha zan awl lo nih ta se, kan lo hahchawl ve duh bawk sia. Eh, khatiang te te ah khanin inhne rem lo hi awm thin a ni. Chumi ni vang chuan eh, hrem hmuna ka kal ai chuan Pathian hlai sai la, ka hahdam zawk ang. Chuan ka sengkhawmpui thei zawk bawk ang. He he icon a pathumna dinhmuna min dah chhan hi a nih pawh ka ring ka ti a. Tichuan love song khawvel kha tawp san na rilru kha ka pu chho ta a ni. Thlarau Tialim pawn a rawn rim che a, i rilru a inthiam lohna te a rawn pe che a, tiraw? Va pian thar teh vut na lam pawh ka nei hran chuang lo a, hemi gospel ka sak dawn tak avang khan gospel sak tura kan inruahman avang khan pian thar thut ang chi kha ka nei tawh chuang lo a, chhan chu Pathian kan hre vek tawh, tin Pathian mihriat kan ni tawh bawk a. Kan pian thar dan tur erawh chu nitin tirhkoh pawl an ka thi thin a tih ang khan nitina sual kan kalsan te thlemna chi hrang hrang khatiang hmachhawn dan Pathian duh dan zawnga hmachhawn dan kan thiam te kan pian tharna a nia. Nimina ka pian tharna kha vawiinah ka chhawm thei lo. Nimina ka piang ka piang thar a nih chuan sual ka hne nih chuan vawiinah pawh a dang a lo kal leh thei. Khami ah khan pian thar that leh tho ngai. Hneh leh tur chuan khami kha nitin a kan thih kha ngai a. Chu chu keimah chuan ka rilru hian a lian ber thin a, nitin a thih hi. Va pian thar thut emaw, va rau ta viau emaw, khatiang chi kha pian tharna hian a kawk ber em tih hi ka zir thin a. A ni ber chuang lo keimah chuan nitin a kan awm dan hian nitin kan piang thar a ni mai. A nih loh chuan ni khat te thlemna kan hneh loh chuan khami ni khan kan tlu a, a tukah khan thawh leh mai tur, pian thar leh mai tur a ni. Chu chu ka tih thin dan a ni keimah chuan. Nitin kha kan piang, sual kan thihsan kha nitin kan piang thar nawn kha lo ni mai a tiraw? A ni deuh mai ang. Ni deuh ber e. BK te Samuni kha kha kei pawh ila ka hriat chak a nia. Enge gospel chauh sa tura ka inbuatsaih tawng an tih lai tak a chhan kha i a ropui ka ti, a ngaihnawm ka ti. A chhan chu Lengzem love song khawvel atanga stage in mawi ta in sa a, min an lo duh a, an lo lampui a, an lo hlimpui hmel i hmuh khan i rilru hi a na zawk tlat sia tiraw? Ah khan Ka inthiam lo tlat zel keimah hi. Mi a i sengkhawmpui lo tih zuk hmu chiang tel a tuk kha a hei chu a ni thei lo ve a tih khan Gospel ah i in hlawm hlang ta tawp mai hi. Ka chu a ropui ka ti, a hlu ka ti khawp mai. Engmah chu a sum leh pai thawh chhuahna kawngah chuan tlem chuanin a danglam deuh ang tiraw? E, danglam teh reng mai. Tiang kawngah chuan. A nih leh maw, khami i tih hma i i rawn puan chhuah hma khan maw I love song khawvel atang khanin lo book lawk sa te an awm em? Nangmah eng emaw Awm tho ve. program nei turin. Hei tun thla a tun 2026 February nge March kha ka chiang chiah ta lo kha mi khatiang te pawh kha la awm a. A theih tawh dawn loh kha ni mai khang ho kha chu. Chung chu i cancel ta tawp a. Kan sel vek tawh mai. A ni leh mihring i la ni reng si tawh. BK kha i la ni reng a. I ui ve tho em? Eh, ui hran lo. Ui hran lo a. A van hlu, a van hlu ve. Chhan chu khatiang ang beisei reng chuanin hma kan sawn dawn lo a. Khatiang kan it a kan awt reng anih chuanin kan hnung tawlh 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 dawn a. Kan thlarau thlengin a bo hlen thei a. Kha kha a tha lo a. Ui tam nge hei tlem a lo tam tham phei chuan ui chu ui awm ve duh. Marawh chu khatiang kalsan lo kha chuan Pathian rawng a bawl theih loh. Chu chu ka rilru a awm dan a nia. Kan ui na kan tunah lo ui ta ila ka ui ngei mai a han ti vawng vawng ta ila gospel ka sa miah lo ang. Tin tui deuhin ka sa thei lo bawk ang. Khatiang ringawt kha sum ina kan rilru a hneh tlat chuan maw chu chu a tha lo a. Ui loh ngam kha a ngai ka ui lo tawp mai ni. Ka rilru ka dah duh lo tawp mai ni. A van tha ve. Tunah hianin love song bikah khan I project eng emaw music video ni emaw eng emaw ruahman lawk ruk deuh tih i nei reng reng em nangmah hi? Nei e, keimah pawn hla dang ka phuah leh tho a. Eheu. Tun kum tira siam nghala kan te January thla ah hian. Chumi lo pawh hei love song hla tha deuh deuh mai min rawn pe nual hlawm bawk a. Thlang zawng zawng teng te kha a tha hlawm a nia. A nalh hlawm ang reng bawk sia. Nangmah lunglen zawng tak te kha a ni awm sia. Leikapui lampang kha tam a, a han sak chhuah vek pawh a chak awm a, min rawn pe tu te zawng zawng te ngaihdamna. Kan salia chin dawn mi tiraw. In ngaihdamna kan dil nghal mawlh mawlh khang hla tha tak tak min rawn pe tu te pawh maw ngainthlahrun awm khawp mai. A nih chu mawle, a keimah tak pawn ka hre chak. Hei BK hi kum hluiah khanin kan sawi lawk duh chu a a hla hming chu ka sawi lo vang a, a sak thiam tur chi deuh mai pakhat hi BK hi sa ve tih a kan inti ve hlawl tawh a, ani pawh hian a remchangah kan ti dawn nia te mawi a ti ru khawp mai a, khatiang te pawh kha i sak ngei hi ka hre chak khawp mai chuan khang te pawh khan theih dawn ta lo kha nia, a lehlamah chuan ka lawmpui rual che in a ka ui ang reng a ni. I ka tawng min lo ngaidam la, khami i sak nge mai music video a ni emaw audio a ni emaw han ngaihthlak thei kha ka chak ve a ni, nangmah sak ngei mai a kha maw. Ka ui ang reng a. Anih chuanin fakna hla ah khanin eng nge ni le ruahmanna te i nei chho ve tan tawh em? Hla Tun thar a ni din emaw? hmunah tak hi chuan hla thar lam chu ka la nei lo a, amaherawhchu hla hlui mina an hriat viau tawh loh tur hi chu hla pahnih hi chu hual sa ka nei a, neih sa ka nei ta. Chu chu kan sa chhuak chho thar ve leng a. Ani chu chu a thupui tal hriat ruk theih te a ni em? A thupui chiah. Kha min siam thar leh rawh tih leh. A ka hre deuh dawn. Ka sa thin tawh ta. Chuan keimahni kohhran angah chuan thalai ang chu min siam thar leh rawh tih te. Tin. Ka tlang thianghlim ah tih kha a ni bawk a. Ka tla e a rei tawh hle mai a ka tlang thianghlim ah tih te chu chu raw. Khang ho kha kan sat sak thar ve leh kan rilru ah hian a awm reng. A ni chu. Chuan maw hla hlui pawh hi rawn cover tho ang a. Nangma thinlung atang tak tak a Pathian ina a pawlna che atanga fakna hla i irhawm chhuak hi ka hre chak tawh. Ka ngaihla chak khawp mai chumi chu. Pathian in rem a tih chuan mi a pek chuan kan la ti chhuak ve tur ah ngai la. Keimah hi chuanin solo lam hla hi Malzai hla hi phuah a har ka ti ri a tunah chuan Zaipawl lam hi a kal zel a. Tlat mai a. Aw Zaipawl kan kai hran nasa lutuk hi ni ka ring. Conductor thang conductor hlun tih takah maw. Zaipawl zawng hian a kal zel a hmanzanah pawh ka rilru ah lo kal a biakinah khan kan ziak mawlh mawlh a Zaipawl chi tho a ni chu pawh. Kan ken thlak theihnghilh leh nghal a hei. Han tih pum kha ka chak khawp mai. A copy a chu i ken i khua a awm tihna. Aw. Ka inkhawm ip te a awm daih a. A han pawi ve. Khua ah khan ka dah daih si han ken thlak han siam pum kha ka chak khawp mai zaipawl la tur chi kha ania. Mahni enge piantharna ti mai ang. Lal Isua kan thinlunga pianthar tir lehna khami lam hla hawi kha a ni ta. A ni chu. Mal zai a sak tur te chu a awm tho ang a, mahse zaipawl sak tur chi an tih bik ah khanin ih a ti auh auh bik tih na mi nge ta khan hei min sawi chian sak teh. Hei zaipawl sak tur chi a nihna chhan chu a huho ti mai ang part kima tih chi kha a ni, ka benga rik dan a nia chu chu. A tira humming han awm chho te tin a thu kar laka inban leh ka tia han sak chhoh ang chi te maw tiang tur kha a ni ta. Mal zai tan chuanin track ah a back up atana kan hmang kan dah tho tho a nih loh chuan a har dawn a tiang chi deuh kha a nia. A zai pawl tur ang chi pawh ni sela mal zai ang pawn nalh deuh ni dawn tih maithei sin tiraw chumi kher loh pawh dang te pawh an la beisei ang a. Hla dang te pawh la chhuak thei tur a ngai ila. Mahse hla phuai hi har ve khawp mai. A nih maw? I gospel i inpum pek leh hnua uluk deuh a i zai ka ngaithla leh chak. I hei thinlung keh sawm rawp an tunlaia nangmah pawltu tak che hla te pawh a lo awm maithei. Khami ka chang ka leh thunun tal min sak sak anga tiraw. Nia, teh reng. Har har viau lo ang. Har lutuk lo tur ah ngai ang. Chuan ila. Mahse ka aw hi dik miah lo tunah hian. Nia, i i hritlang deuh. Mahse zaithiam chu an hritlang aw pawh hi mawi. Ale, eh tun tumah hian BK a hi hun rei tak han kawm pawh kan tum lo a, han kan titi dun deuh mah mah zawk a. Kan titi dun deuh reng tawh a maw chu hei kan post tur ang chiin kan han siam leh chuk chuk kha a ni ber awmzia chuan chuan hla pakhat tal tunlaia rilru hneh deuh tu pakhat min sak sak a chu hma chuanin BK hian eng emaw ih a fans te ni emaw maw ih khatiang velah khan a zai lo ngai changtu te a chanchin lo ngaihven tur atan emaw ih a duh lam hawi hawiin a tawpna a tlipna kha min siam sak sela aw. Nia hei ih ka rilru awm reng kan sawi anga tunlai kan Zoram khawvel tih mai la ram dang chu kan sawi kai phak lo a kan Zoram ah hian thalai te hi kan harh thar a ngai ka ti a eh kan buai tlang tawl tuk a tunah hian tun kum thar Christmas kum thar bawrah pawh khan. Kohhran lengkhawm, Kohhrana programme a siam lengkhawm kan tih ang chi te nei thei lo khan awm thluah tawh mai a ni. Zaikhawm thei tawh lo kha maw? An inhmu zo tawh lo a tin. hmun dangah hmang nasa an tam a ni. Khatiang te kan ngaihtuah khan kan Zoram hma bak hi a thim a la ngaihtuahawm hle mai ka ti a. Siam thar, siam that kan ngai a ni. Keimahni kan insiam that a ngai a, kan sawi lan duh chu keimahni tawk theuh ah hian Pathianin min um zui reng a, min hmangaih reng a, min duh reng a, min ko reng bawk a ni. Then chu harsatna hmang ten, then chu natna hmang te, a then chu hei lungngaihna chi hrang hrang hmang te, tin a then chu malsawmna hmang te pawn a ni ang a, hlimna te lawmna hmang te pawhin min ko reng a ni. Khamiah khanin ih thil danga inhnemna zawng leh Pathianah hian inhnemna zawng ta ila chu chu kan mamawh ber niin ka hria a. Tin, Kohhran leh thil tihna hrim hrimah hian i tel tam ang u. Hei hi kan tan a tha, sual lakah kan himna a ni bawk a. Chuvang chuanin Zoram mipuite kan Kristianna nena inhmeh thei lo, inhne thei lo, inphaman thei lo lakah hi chuanin fimkhur ila, inthiarfihlim ngam ila. He Krista leh Kohhranah hian tel tamin inchiah thuk ang u. Chu chu kan sawi duh a. Tin hei thangthar te te an rawn ni chho zel dawn. Heng te hian tunge entawn tur an neih? Tunge tu hnung nge an rawn zui ang tih hi ka thlir thin a, ka chik thin a ni. Tu thusawi nge an pawm ang? Tu tawngtaina in nge, tu tawngtaina ah nge damna an chan ang? Hei tiang zawng zawng kha thlir ila, keimahni hi kan ni vek, kan inpek thuk pawh leh Pathianin min min hmang mai a ni. Chuvang chuan Zoram mipuite theihpa tawp chhuah Pathian lam kan hawi thar leh a, Enge kan rilru zawng zawng a amah kan auh leh hi a duh em em a tunah pawhin min nghak reng a, min lo thlir reng a ni tih kha kan sawi duh a nih chu. Umm va lawm em. BK-a thuchah leh BK rilru a kaptu tunlai kan Zoram khawvel dinhmun atanga tiraw leh Pathian thu a rilru awm te kha a hlu ka ti. BK thu an chah te pawh kha rilru awm reng se la chuan BK-a'n ih tunlaia a rilru a hla awm ve reng mai Pakhat min sak sak anga chuan tu tum kan program bik chu kan duh tawk dawn nia. Ka testimony hla ka ti thin a, ka rilruah he hla hi awm reng eng lai pawh hian he Pathian tana kan tlin loh zia, kan fel loh zia, kan rinawm loh thin zia tarlanna hla a nia. Mahse chuti chung chung pawh chuanin Pathian kan thlan nawn leh tlat hi chuan min lo la pawm leh zel tho a ropui bawk a. Chuvang chuan min siam thar leh rawh nichin a kan sawi tak khami hla kha kan sang e. I tan ka tling lo tih ka hria e Lalpa ka sual na vangin ka lung ngai thin a Hmangaih tu ka ngai ka ngai em che Lalpa min siam thar leh rawh Lung chau beidawng in Lungngai khawharin ka rum thin Chhantu hnemtu ka ngaizual thin Bopil na hlauhawm karah ka ding reng Lalpa min siam thar leh. leh rawh. Lungchau beidawngin lungngai khawharin ka rum thin. Chhantu nemtu ka ngaizual thin. Bopil na hlauhawm kara ka ding reng. Lalpa min siam har leh rawh. I khawngaihna tel lo chuanin e Lalpa ka nunna hi eng mah lo mai a ni. Saruak leh bawlhhlawh hman tlak lo a ni. Lalpa min siam thar leh rawh. Nunchau beidawngin lungngai khawharin ka rum thin. Chhantu nemtu ka ngaizual thin. Bopil.